Mi bo thiin an hmu. Ni 17 thla khat 2025 zan atanga chin hriat loha bo. Zosangliana kum 37 son of Rualthankhuma, Chanmari veng Aizawl ruang chu vawiin ni 20 thla khat 2025 chawhnu dar khat leh minute 45 vel khan hmuh a ni. Zosangliana hi rin ang ngeiin Tlawngluiah a tla a. Ngawrh taka zawn a nih hnuah Tlawngluia ruang hi an hmu. He thu buatsaih lai hian an veng panpui mek a ni. Tarlan tawh angin Zosangliana hi PHE Department-a MR-a thawk a ni a. Ni 17 thla khat 2025 zan dar riat vel khan sangha man turin a chhuak a. Hemi hnu hian hmuh zui a ni lo. Rei ek kai, Tlanglui Lidungseiah lenkhang a zar niin an hria. Lenkhang a zarnaah hian che sual palhin tuiah a tla nia rin a ni. Tunah an zawnna video i lo thlir ang. Hi lawng hmun awm tan a hei hei hi phase two pump house a ni a tihian tuikhuah Aizawl tlawmtu tuikhuah a ni a tlai mau pawh khan suai maiin sangha an humhalh na lai hmun a ni a tihian hemi lui dung hi an hum a sangha tam tak an awm a tawh a hma chu lo khawih ur thin te pawh an awm a ni nimin lamah ehh maubawk branch chu maubawk lam tui thiam leh sairang tui thiam ten theih tawp thin an dap a khawthim thleng khan ehh chawhma lam atanga khawthim thlengin khawvawt hnuaiah sen hmuh a la ni lo va a tui tla lai tak hi hriat hmuh a ni lo a nih loh bawk avangin ih tuia tla a nih tih hi chiang taka sawi awm lo mahse a thawmhnaw leh a hmanrua te kan hmuh dan atang erawh chuan tuia tla ngei nia rin a ni thung a ni. Inrinni zan leh chawlhni zan khan Maubawk leh Zamari lam te zanah riakin riak lutin an thawk chhuak tawh a chuan tunah hian Zamari lampang leh vawiinah hian Maubawk leh Central yma lam atang leh Sarang lam atang ten tin veng thenawm Lawipu Bungkawn tih te a rawn thawk chhuak bawk a ni maw. Khilai tui pawn awmna lai hian chapal lehlam chu engemaw zan khan hmuh a ni a Muana hei mau bawk lam pawn an lo awm leh teuh tawh a ni in lut tawh em kan lut tihian hei lui dung la chho a khitah km sawm dawn lai km engemaw zat thui tak a ni. Hi humhalh a ni a sangha pawh tam hman viau amaherawh chu lo khawih ru thin awm vangin tun hian sangha hi tam lutuk tawh lo ti hian mipui vau kamah a awm teuh bawk a an tam em le engtinge lut dawn mi. An duh sia buai thlak khawp mai ka la thiam vak lo helai ah hian a pum leh a hmanrua len te pawh hmuh a ni a hnuhnung berah chu chu ni deuh mai sul hnu vak han hmuh tur awm chuang lo dang helai thingah hian sawn atah hian maupum a dah a tah hian helai hian lung awmna ah sawn ehh a len vel chu an dah ta hmuh a ni ta helai bawr vel hi dap ngai a ni a bak chu tih vak ngaihna a awm lo. Sawn rawn thleng leh tho an rawn kal maubawk lam tui thiam te tui lut turin an buatsaih a saw ral lehlamah sawn an awm bawk a tihian chamari lampangin tui lut te a vawh em vangin ai tur mai an buatsaih tan leh bawk a tihian tang an tang rual tlang khawp mai hetiang tui hi a cham chho put mai a ni. Thlamuan thlak hle mai tikhan mi luh dawn a va lawm ve an hmuh tunah hian. Central yma disaster response team ho an chho a lawngin. Khi lam khi Sairang Sairang lam a inbuatsaih ve mai bawk a a bawk lam hi an lut zo chiah bawk a tihian theih tawp an chhuah tlang a ni engine kha la tel an hmang daih lo ang pi chin umm an lungah kha Pu Mapuia'n. Aw purin dik an a lo kha a hre chiang ang umm sairang a indah lut dawn a hei maubawk lam chu vawt an tih hrih khawp mai. Ei. Mi sawmli an pil thei tlat mai.